Anin chuak chu mawa chuan a thlir zui vangvanga classmate satlia chu an ni lo top mai ati chuar engei tlan chhiat dai weina ti chuan ishilo ani kha mawa hian a khote mai che nia na ka chan phang ti ka hlavalom mirani chuan a lo tinwa nuah thung chu kan inkar chu zepitum le ani mo nimina company dan ka chhiar veka office romance khaptlat ani an ti le ngal nang chu ibang don lova ke chu min ban ngei don ania enga mo hengchang sia hian ka thok ve reng to hleinem atopa chuan dora thilein an chol dun le tangi ngi a mi the chuan ami pa zok so a chelo bok sia a mechia zok hian a be masa ni shimang an ti chu mirani chuan a sheru renga a uma tinuam ta chia lo na in weya hne na ero chuan a soi du lo dom ko ta miawi chu bawa chuan a ko chhuaka a thil du mirani cha atum zong te chu alo ken sak vek chu ni in dor lei du na bik ania te po chuan alo va lei vek le ngal klasa an thudun lai khan leitur lis azia kha bawa hian hu in alo le sak vek alo ni dor hla tak te an ni hloma wangin miawi po chu alom hle live stream anei pa ai tur te ni in a taste te a soi pa nga zil thin a live chu bawa po chuan a in mai ngai lo basketball khelan en lain mirani chuan miau ke nge we ye hi instar masa zoka irin tia azo chuan nangma nyang alemte zia sakha tina lo chang ani ka ring lo khami ma po khan min pui tau to sin alo ti ve tlat thung miawi chuan tu po in instar masa ula apoi hleinem ma semi pa te hi engkim ti saka pakhwam reng lo turania ani lo chuan aning che emo I hlutna a hre thiam phalawang lusiang deuh hian omve mia lo tur tina ani chu tiin a chanu chu thuron a pe ve nge ya we in khel zovin tui alo dil po chuan mirani chuan lo nui verin akal son ta daya narsi lova indu dan thiam ve angai ti chu a hre ve tlat to chuti te thuta mirani indu thar ta reu mai chu we a chuan angai na alo hre thiam lo hle thung klasa le library te po chuan abula chuan a thu du lova chu chhun ero chuan ei dun ampia mi te ti angin mimbar vela ti in weya chuan aka chu awang wawa ani la chuan alo bar du mia lo chutia a hindu khum chuan alo ngai ven so tin a hria mase weya chu a omdana wang chuan alom to ho lova a chan angai to ve ta bawa hne na chuan enga tinge mechia hi anin thlak thuta anin du thar thut thin tina zot chan pathum om thei pakhat na chuan midang du anei niang pahni na chuan aning che niang pathum na chu aril ru abwai dewani mai thei engemaw abe seipo anima na alo tinul nikhat chu we chuan apa chu office a chuan va hmuin an dor ti changtlun nan le an project ma so na tan thoktu pek bel tur chuan awangen an sumlak lu po thlakhat chungin million khat ani thu tia soya ma se million nga vel an sian rala wangin a capital po an la mulo apa chuan investor cheila engtia reingi a capital mu chuanan imamo ang ati chuan kala chut ngai me alo tina chang apa chuan ithil ti na kong engki ma hian ka support thin se a ma se invest ero chu kala duri lo tina lo chang le an sum don na huang zau chu an la thei don talavani ama anglo takin gui po korfual sen moi deuh mai chu leitharin a han in bel chin vela miawi te po chuan in me an ti thu soin an lo fakluam lucy leng po chu lo ho a fanga chu awazon hmu thu le ngai dam adil thu te angai dam le tak mai thu te chu alo soilut mirani ero athil design te chu mawa chuan alem lutuk ti in alo soisel saka angai dan le design dang dai deuh hlek asiam chan te chu soive bok ma se tonshiat la nei lo ini a me du zong le lom zong te ila shelovani kha ti in mawa chuan siam thale tur chuan alo titlata hunrei tak alo thorim na zong te chu a thlon vek ani ti a sha chuan mirani chu ngui hle we chuan karin alo lama angui ema wang khan atong pe vak lo a thina rim hlur boka we chuan angai na hriat lo ema wangin a chan chu azota
chap deuh pur chung chuan a chunga thil thleng te chu a sawi tun hnaia a in duh khum velna chhan te pawh chu a sawi bawk a wei chu a laka a lawm vak tawh bik lo tih a hriat avangin tlawnna atan a biangah te chuan a muah sak zeuh bawk a wei pawh chu tui ang a lo nem leh ta bawa chuan a story zia chu miao ambassador a tlin chawa a chhun zawm tur thu a posa a story lo ngaina tu te chuan miao chu an vote lo chuan chhiar zawm tur an nei tawh lo dawna an du emaw du lo vemaw vote ngei chu an tum hlawm miao pawh in thlanna an nei hma a live na hnung berah chuan an vote hlutak chu ama tana pe tur chuan a nghen hlawma tui chu a hleuh ta bawa chuan a piah deuh atang chuan a lo thlir renga tui hnuaia a lut rei tawh lutuk mai chu a ngai a tha lo a tlata emaw tiin a zuk pot chhuak anila chu tui hnuaia engtiar rei nge thawlova a awm thei a lo entir vel mai chu niin bawa chuan khatiang thil a thlak lutuk kha ti tawh suang che tin a hau miao mi pawh chu nidang anglo takin a lo thin rim vak tawh lova bawa pawh chu hu vek awangin a hritlan pala hlawa a towel bah lai te chu a pe bawa chuan in ti thei devin a ba thawnui vur ambassador thlanna result pawh chu lo chhuakin miao chu pakhatna ani ta hlo mai bawa chuan a puina sat em awang khan zanria treat chu a phuria vin a hria a bawa chu a lo phurna samai zanria ei chuan an chhuak duna miao chuan ka story chhar thin ziak tu hian milo campaign pui ve ni hi amak top tiin a ri chula bawa chu ani ren tih hre hek lo le an pia chuan gui le dilana te pawh chu zanria ei dun turin an lo thudun ve reng mai tia va hmu chuti laiin sendi tih chuan dilana chu a lo khawla chhang turin restroom lam chu a pansan chumi hlan chuan waitress chuan miss mania i lo kal khan i beng be i thei nghila tin a lo pe chulai hmun chu a voi khat kalna ani thu le ata ani lo thu in a chhang dilana chu a lo kal fo thu le a hmeichhe kalpui chu ama ani emaw a ti thu waitress chuan a soya dilana lo let le chu tunge biak a lo zawt ani chuan anu ni thu in a chhang company lama bairani chuan an pa chu tiffin avaken saka ma se meeting nein a lo chhuak bo dai mai chu vele wei azuk chu a ko phei heng chu zung te hi katana isiam tak tak mo wei an a lo ti chuan itana ni lovin tu tan nge ni chuangang o kapa tan itan ka ti chu min ring mia lovim ni o a chan chu kapa du zong hlir ani tlat sia lom nia a engpo chu ni se awi oma lom ipa lo chhuak bo dei bok sia ei chau mai te chutia chole a hme tam tak chu ma ni chawa e sen chi ni heklo we a chuan mirani chu a ko pheita a choye po chu a lo tel ve bok mirani la chuan unau nu ivan mel tha em e rong bola chu I thiam ro pui si ilak viawang a lo ti chhuak phong choye chu a lo phu deuh thot mirani chuan bairani chu weya nu shruna ni ti a hrimia lova bairani la chuan lakte reng mai ma se mi pakhat tan chau karin om mi papui tling le min dua te mem tu nia kanin ton dan chu rasur bur hnuaya zan khat chu ka tlutur min lo pum han hlo maya ti in asar mun ta chiama weya chuan kanu ikai de vem ni alo ti ta mirani chuan kanu a alo ti ha anu tak chu kanilo bairani chuan alo ti vata kanu min hring tu ni lo ma la ka thin lunga chuan kanu ang chai ni weya chuan alo ti vat chuti lai tak chuan mawa alo kal ve hlol Mr. Zunga alo zunga ei ve turin an lo som takna in amazon ber om lo awang chuan akal le mai mirani po chu rang takin a thowa mawa chu awum chhuak ve ngal ani chuan enge wei nen hian inin lai chin na ti in alo zot le ta chat mai a kabial pa nia ma se engma kan tim hmalak na le thuruk te ka shil ngai me alovania personal le professional te chu ka thlar sang ve thiam lu tuk ti in mirani chu alo in soifia zung mawa po chuan enting vak chuan ati zui ta bik lem lo zana chuan miao ambassador tlinlom nan an thian ho chuan biaran ina miao chuan gui restaurant an hmu thu te chu a soi enga tinge bial pai ni te chuan min shil ve lo lucy in alo ti vata
engmah chu tiang a awm lo tiin gui chu a lo phan a sa mai mi rani erawh chu a project te an hnawl nawn leh avangin a hlimfam kim thei ho lova zan khua chuan project thar chu a buaipui leh ngat chu erawh chu mawa chuan thra a ti thu leh chawl a pek thu chu a lo hrilh zingah chuan Lucy chu fanga hmu turin hlim takin a chhuak a gui pawh Dylan a hmu tur chuan a chhuak ve chiah bawk miao hi chuan mi ren kan hrian zingah keimah chiah ka bang ta ka single kum tluam bik dawn ani hi a tih laiin oiya chuan mi rani chu lian chhuah puiah chuan a lo sawm ve leh chiah an kal liam tur chu miao hi chuan a zuk bai lo a a thian ten ngai zung an nih san vek tawh si mal riau in hriatna a nei ve ta Lucy le fanga te pawh in dei tur chuan an vai in hmuta a mahse fanga chuan lenna tur pawh a lo hrelawk lova Lucy in kal a chakna tlang pakhat a soiah la chuan a ha thlak mai a lawm ran nung an tam bawk si a lo tih sak sunburn te in nei palang bazarila movie te en mayang a tih taka chuan Lucy pawh chu a lung awi ve leh mai zanah chuan wei leh mi rani te chu tawmah chuan an lo in thlah haw a lai deuhah wei yan mu a tum lai takin Lucy in a lo fiam a an tlan lut ta dai dawmah chuan an infiam lut borbor a miao ila chuan tun thleng pawn in le in kis mia lova maw a lo ti hu mai biangah te chuan kamua sak ve tawh mi renin a lo ti chutiang a ho em ai hmuiah ngei in muah khan hmangaina lan tirna ani tiin miao hi chuan a lo sui leh chiam a mi rani chuan an mit thla chin vela thil ni thei ni in a hrelova a zak hle a tuka chuan weia chu movie en pui tur chuan sawm a ril ruk deuh weia pawh chuan chutiang tho chuan sawm a lo tum ve bawk a mahse an in biak tam hma chuan insual an awm thu an lo hril avangin an tlan chhuak ta sup a section A leh B ho chu an lo in hnial chu lo niin bawo chu section B monitor ani avangin an in hnialna ti bo tur chuan thirsakawr in tlan siak puiah chuan a chauta a chak lo zawkin a chak zawk hnenah ngaidam an dil dawn ani section A lam pawh chuan an lo pawm hle a thiam leh chak tak an awm wang ani section B lam erawh chuan an lo huphur hle thung gui pawh Dylan in an in hriat nu chuan phone pawh a bih ngun ve tawh in a nui hmel pawh hmuh tur a tam ve ta hle zanah chuan mi rani chuan movie en dunila ticket pawh ka lei vek tawh tiin weia chu a va sawm a a lo aw rang khawp mai ani la chuan thlasang film ticket a lo lei chu niin weia chu a lo hlau der vela mi rani chu a in kwah tir vel chutah chuan a voi khat nan an hmuiah ngei chuan an in mua ve ta zeuh haw hnu thleng pawh chuan in text chhun zawm zelin an hlim dun vur hle thirsakawr khala an in tlan siak na ni chu a lo thleng ta a an vai mai chuan an in tlan siak tan ta miao hi erawh chu a lo la khal ngai reng lo chu niin zirpa chung chuan a tlan ve zel thova mi rani chuan a ngha then awangin an tlan chak thei lo Lucy le gui chu an tlan chak pa ngai ve mai thunga chu tlangah chuan ziangi le fanga te chu nui dun hora an lo ding dun reng mai chu Lucy chuan awa hmuta thut mai a thinarim hle a chan pawh fangan a kalpui peilo na tlang kha ani tlat vapan hnain engi heta in ti inin dei tem ni avati fanga chuan Poetry Society hovin helai hmun hi kan tlo ani hi tin a lo chang zunga ani mo keinian chuan a ha thlak ran nung an tam si iti a mahse ani nian hi chuan ikal le pe tho si enga tingia bek te kha iken sak tiin Lucy chuan a chhuah chha le ta bek ken sak mai te chu enge hwa tur omem ni fangan a lo ti chuan bek mai a ila sha em inu le ipa ti anin then lai khan ilungai em a irnana zin kho thon idu thui soya poisa kan nei lo awangin designer bag kanute ina min pek khashalin thomhno te phiarin ka zwar thin ani kha khati lai khan ka bag chau iken to tur thu khai soi ni lom ni Lucy chuan a lo ti ve thung fangala chuan ichia dana moi lo emai ziangin hena hian ngaidam dil ro alo la ti zui ngaidam dil mo tiin Lucy chuan chu nu bag chu leya chuan pain ara sak shep
Fanga te kalson tum chu mipa pakhat hian in kut po inin vun reng kha ka hmu vek chewa lawm alo ti ve ta. Fanga chuan kanin chel buk lo ve alo ti ve thunga anin hnial buai ta lui lui mai. Gui chuan mirani le miao miawi te chu avako phei ve ta a. Fanga chuan Lucy chu ngaidam dil tur chuan atili a. Adi lo chuan in chana chuan avau zui. Anin hnial buai tak luai luai avang chuan. A topa chuan Lucy chu hruai sangin a ril runa chu a chap pura. Miao miawi chuan a hau lutuk khanu ai khan a le somin I thazok tin alo nema. Gui ero chu trong vak chi ni hek lo alo kwa deuh top. Miao miawi thon thu chiar zia le a hlim pui thin em chu bawa zia ani ti chu a hrimia lova. Bawa ero chuan miao miawin a thon thu zia te chu a chiar thin ti a hrevek thunga. Arukin a in ti thei thin hle. Chutia bawan miao miawi laka mak a skor that chan veo lai chuan banduai tlak takin a eitur ken lai chu miao miawi banvai chuan lau tau palin a eitur ken lai chuan miao miawi chi pachang chuan a leibuak khumpal tatlat mai le a au ring ngang mai a ten box si bathroom lama chuan an hruai ngal bawa po a in chhir rum rum to mai alom ho lama po chuan a be thangam to lo. Chuti lain wei le mirani te ro chuan chu hun chu remcha nga la in chance ne nan an lo hmang ve thung. A thian te chuan Lucy tun tum chu fanga hi ingai dam mai mai tur ani to lo ania o ti in an zil zui mol mola. Fanga om dan chu tha an ti pui thei lovani. Thil hria swal pal po lo nei sela. A bial nu aya me chedang thlavang hawa. Midang hma a fanga che dan kha an dem hle. Ma se Lucy chuan anin chil lai tak kan hu bok si lova do tan sui po ani ve thei tho vasin fanga khan thiam lo na po alo nei lo mai thei ani atile ta thala zan khat chu wei chuan Jerry inti hne na tangin phone call adonga ano pan lai thian lo ni ome high school a po an school a chuan alo va song thina ma se chen mi rani chuan wei chu school danga a in transfer to thu alo shil ni om takin a in soi weibo lama chuan a zong hu to na in a message a reply ngai box si lova a topa chuan a ron be pop tangi alo ni chunu hu tur chuan wei chu a tlan chuak ngal marks vo in ava zong mu a tu class wa chuan wei chuan ti tur poimo anei thu soin mirani chu a kal chua san daya chumi hlan chuan miranin zote kha lova muin eitur te pe in thla te avalak saka zana we ya lo ho tai po in eitur te ava pithlap atu ka po chuan we chuan company lama na tho tur anei awangin akal san le a miranin eitur chu a pai le shama alom thu soinan a chala chuan we chuan alo fo sak ve zeu thung chulai chu Jerry Khan alo muringa van nei thlak takin a product kha third quarter atan an team chuan siam chua turin an lo thlang chuak ta hlo maya mirani lom lutuk chuan wei chu va hmuin alom nan eitur adu apiang eiturin a hril wei po chuan alo lompui hle a lompui nan an figure design then khat te alo ken sak ve bawk chuti lai in weibo lama Jerry chuan friend request aron thona makati hle a phone po chu a off ngal dai ami thla chuan Jerry ne na an voi khatin huna chu alo langa ani chuan wei ya thutna alo zo ta lo ni a le khabu te chu ava en sak den dena chunu chu weian a soi fo thin ano pan lai thian Jerry kha ani ti a hria a hlau thong ta anu le pa te bula chuan school danga transfer tur chuan adil tangut mai alo ni kha ngoi ringa weya akal bo san dan chu alo ni bo na omzia chu weya khan khanu ano pan lai thian kha mirani chu ani emo alo titlo chu ni in mirani la chuan ani lo thu soi ma se alo oi sak lo wang chuan ni angin alo om chho ta zel alo ni tuna chunu chu alo lang le hlol bok nen mirani chu atal buai chho le ta message in ngai bel theina turte chunu chuan alo thon ta char boka weya bula po chuan nuam ati zan to lova lau thon na hlir chuan a khat to buaina engemaw anei thu chu miao miawi bula chuan a soya ma se eng tak nge a buaina chu a soi hma in
Lucy le fangate in ngei taka in kai chunga an local chu an va hmu an thil hmu chuan an rilru te pawh chu ala peng zo le ta vek Lucy chuan fanga leh siangi te chu an lo in ngai zawng reng reng hlei nem fanga nu khan in kop se a du lutuka ma se fanga khan a lo du si lova lem an chang mai mai ani kha ti in a hril hlawm chu chu yoyem ni tia an zo chuan a tira chuan awi bik lo ve ma se fanga anu ne na an in text na le khanu ne na lem an chan der dan tur an in text na te ka en veka lawm chu ba ka ziangi li a bel pa te thalak pawh min hmu vek anu bum dan tur an rua man mai mai ani kha alo ti zung zunga weian mi reni chu thilei chhuak puya chuan a rawn sawm takna in alo hnar chuta mi te chuan mi renin weia thil a ei chhuak pui pek lova a chan pawh in case a zeilo lutuk wang ani an ti ti in campus ah chuan thudik lo chu alo dar le ta chiang mai a chu chuan weia chu a ti lung oi lo hle huangala chuan alo fiam chhian bawk si bawa erawh an bula chu ei tura an nauk lo lo pawh chuan a kal du lova miao miao i laka chuan a inthiam lovin a zak bawk nen a peh hel ta zel ani miawi a live dawn tih hria in dawrah chuan a sam te chu a va tih dang lam tira a live lai chu an piah deuh atang chuan alo thlir deuh deuh a hnu deuh chuan miao miawi chu a tap ta mai a bawa chuan a va thlem a tukah chuan thil leina an in hmu leh a bawa chuan a lua chawhmeh a tih buak pala wang te chuan ngaih dam a dil a a live laia alo en chung chang leh a tah vel erawh a ziak tlat tur thu a hrilh miao miawi pawh chuan a tah alo hnem awang chuan a lawm thu sawin a lu a tih bawlhhlawh pawh chu a ngaih dam vek tawh thu a hrilh let chumi ni tang chuan huanga thu rawn angin miao miawi chu mi chi hrang hrang chuan an chhai chho vel a a maksak thei khawp mai coat nen te chuan class ah te alo kal thul professor anih duh hmel e an lo ti ru sap sap a gui leh Lucy te chuan miao miawi chu an lo en deuh kur zel bawk a ani erawh chuan bawa chu a rukin a thlek leh zeuh zeuh thin class ah chuan huangah chuan mi ren thuru ka hrilang che nizan tlai tawh deuhah kha an dawm atangin weia chhuaka alo let tawh mia lovania a va ti sur sur company ah hna thawk aniang chu a ti lai chuan weia chu alo lut a zana a haw lo na chan chu a buai wang ani thu a sawi zawh te chaw pe tur chuan break ah chuan an pahnih chuan an kal dun a bawa leh miao miawi te chauh class ah chuan an awm tawh a hmeichhia zawk chuan chhang ei puiah chuan a sawm ta a mahse lawm ru tak chungin bawa chuan alo hnar daih si zawh te chu an pek lai chuan mi reni chuan kan naupang lai hun kha lo thleng lo ta sela etani nge ka niang min la du tho wangem tin a zawt ka duna chan che chu kan naupang lai thil thleng wang ni lovin mi reni ini wang zawk ani ti in weia chuan alo chhanga chu chuan a ti thlamwang ta huaiin a in hria dilana pawh chu China ah chuan a let le tawh a hmeichhe pakhat nen an kal dun lai chu gui chuan alo hmu language class ah a kal lo na chan chu a va zawt a ani chuan a dam that lo wang ani thu leh a that vat a in rin thu sawin dawt alo hrilh mahse gui chuan engtin ma chuan a ti zui duh ta bik lo a tukah chuan exam an tran ta a mi reni pawh thu a hai awang chuan class a tlai hle mak takin weia pawh exam tur chuan alo kal tlai hle a huanga thiam lo lutuk pawh zaw tur zungin a hawi kual na samai Lucy chuan a hrilhna paper chu an sarin miao miawi chhar tur chu a va hmu a bawa chuan kata tur ani kha ti in alo chhar khalh dai a miao miawi chu an hrim hlau ani tlai deuhah chuan weia pawh chu alo thleng ve a a chhang zui ve ngal char char bawan a en tawn anga a lan tak awang chuan an sir chuan disqualified ani tur thu leh course pawh chu a bei nawn leh a ngai tur thu a rawn sawi ta mai a Lucy leh huanga pawh in nuam an ti bik chiah lo weia erawh chuan ti tur a nei leh awang chuan a haw hma san hle a movie thar en dun tura sawm a tum viau na in a ticket lei te pawh chu mi reni chuan a hmu duh ta ri lova mahse an thian te chuan weia nen khan movie en turin in lut dun emaw kan tia an tih chuan maka ti hle a ama ani lo chuan tunge ni ta ang le hmanhmawh takin cinema an enna an suiah chuan a va kal a
mahse an lo awm tawh lo chutia weia a han ring hlel ringawt mai chu a in thla hrum leh dova weia chu ziarin nen chuan movie an lo en dawn tak tak a tlangah te leh parkah te pawh a ngenna avangin a lo kalpui tawh ani a tawp nan strawberry chi seipuiah chuan a sawm leh chutia weia an eitur a leihlan chuan a phone chu a kalsana mir ani chuan a rawn call ziari chuan a call chu a lo chhanga weia chu strawberry cheese min lei sak turin a kal bawk a soilak a lo hrilh mai ang a lo ti a ngai lo mai tiin mir ani chuan call chu a dah nghalvat weia a lo phei chuan eitur rawn pek pai in engtika nge America chuan i let leh dawn tiin a sawta kalet vatang mining deuhem ni engemaw zep te nei ni lo maw ziari chuan a lo ti vata a teuh lo lutuk chutiang engmah awm lo tiin weia chuan a lo chhang thung amah chawin mir ani pawh chuan movie chu a en ta a tunhnaiah weia danglam ta riau mai leh a buai ring mai te chu maka ti ta riau a ziari wang chu a nia ring summer vacation lo thleng tur chu hman dan tur an sawi hova Lucy chuan fanga nena hiking an tum thu a sawi gui erawh chu Dylan an a sawmna angin Londona zina chunglai hmun vel han fan vel chu a chak zawng tak a lo ni a miau miau hi erawh livestream nei pa a han hai leh a chhe vel han vlog vel chu a duh ve thung mir ani erawh chuan ruah hmanna engmah ala nei lo thu leh in lama a haw a inrin thu te a sawi a chutia an ti lai chuan fanga chu an dawhmah chuan a lo lang hlawl lungawi lo tih hriat deuh hian i va rei ve kawng ei thawmhnaw chu a lo ti Lucy chuan nui vurvurin a lo pe a zawi chhuak ve nghal lo thung miau miau ila pek chuan ke chu i bialpa ang hi bialpa nei vela chuan ka thenna rei tawh viau ang a lo ti sak a tawngkam hi a thlum lem lova a rilru erawh hi chu a tha sin hman atang tawh in ka suitcase te hi min ken tir ngai lo hrim hrim a lo awm Lucy chuan a lo ti ve tlat thung a ruk tak chuan bawa chuan a bungrua te chu lo kenpui ve se miau miau hi chuan a ti hle a mahse ani erawh chu a chhuah deuh tawh thu an lo hrilh chuti laiin weia chuan dawm kawtah chuan mir ani chu a lo nghak ve reng thung a summer vacation hmanna tur te chu a sawipui mahse mir ani chuan ziari nena an kal dunna te chu a lo sawi chhuak chat chat mai a chutah in then a duh thu leh a naupang lai thian chu amah ani lo thu te ruk ruh ang mai a lem chang ni a a inhriat thu te chu a sawi chhuak a weia pawh chu a por tawh khawp mai chutiang mai mai a in then te i sawi leh tih kawi mai mai theih tawi samaw min ti em ni kan in then lovang a lo ti ve tlat a ani chuan min kawp i tum em ni mir ani chuan a lo ti ve thung chutiang mi angah chuan min lo ngai emaw kawp che ila tunthleng hian hetah hian ka ngah pe che i ring em ni weian a ti pawh in i lara i duh zasa bial nu i nei thei ang chu ke chuan ka phu lo che ani mir ani chuan a lo ti leh chen miren tuntum chu min kalsan leh ani vai chuan ka nghak tawh dawn me lo che ania i inchhir lovang maw tiin weia chuan a zawt nawn hle a ani chu lo thaw halin inchhir lovang tiin a suitcase chu la in a kal ta a suitcase ken lai chu ala chhe leh nghal nang pawh hi ka duh tawh lo che tiin thinhrim deuhin a suitcase pawh chu a kalsan mak